Directorate General of Civil Aviation in kumsang hi som pakata data ati chua airport la om zual India ram chunga som pakhat lai atar langa hengzinga la om zual big tabletop airport anti mai pathum om le in Mangalore International Airport Lengpui Airport le Calcutta International Airport te hi anni a thilmak veng reng tak mai chu heng airport ate hian runway pel rok khopan tlana wangin Thlawhna anlo accident vek to a tabletop airport anti hi tlang chip lai zola Thlawhna tum hun om abak chu kham le ruamina a hualang chi hi ania hetiang airport a hi chuan Thlawhna chhuale tum hi uluk angai zuala ahun taka le anina turang taka tum le thlo chhuwa ani lo chuan accident mai lo chu maba ka om tam lo hle Air India Express flight 812 Mangalore kumsang ni som me ni som ni pani khan Air India Express flight 812 Dubai atang ron thlok chu Mangalore Airport a ron tumin ding tamai lo chuan runway atlan pelta a ruama ta thla in al zuita ani he thlona hi Boeing 737-800 ani a kumthum chawa upa alani nge passenger za somruk le crew member paruk an oma mi za somnga pariat thi in pariat che andam chuak India ram Thlawhna accident a Rapthlak ber pol ani Thlawhna encol tu cruising a hian Zlatko Glusika chu captain ni in first officer tan Harvinder Singh Ahluwali le flight attendant pali an ombok Glusika hi kumsomnga panga upani in Jet Airways Serbia apo alo thok to thina British le Serbian national ni in Darkar singkhat chuang wansanga athok to ani Darkar sangsari le zanga command experience anei to baka hengzinga hian Boeing ringot po Darkar sangni zali somli alo encol to bok First officer Ahluwali vetung hi kumsomlimini in Jet Airways lama alo thok ve nual to boka Air India Express hi kumsangni pakwa khan zomin wansanga Darkar sangthum zaruk somni alo thlo to mai baka Boeing 737 hi Darkar sangthum zathum som pakwa ngot alo encol ve to bok anpani hian Mangalore anin ngat ve train ti chuan an Thlawhna chu Dubai International Airport atangin zingkar dar khatle minute ruka aron thlok chuak ta a zinglam daruk le minute nga Mangalore Airport ta aron che sual ta ane Mangalore Airport hi tlang om ani a achip lai zol ani wangin airport zol chin chu abul ve muka abak chu korruam ani deuh mai hewang hian Indiaram Airport la om pasari zinga pakhat ani reng ani Directorate General of Civil Aviation DGCA te point critical airfield ta anlo puan to ani a chung critical airfield ta po ahla om le zual chi tabletop runway santi mai Indiarama pathum zinga pakhat ani bok DGCA dana chuan critical airfield reng a hian Thlawhna a thlo chhuale tumdon reng in captain in an khoi tur ani a apui tu first officer co pilot ti tir tur ani lo ti ani Mangalore Airport a hian pilot pahnih te hi anlo tum fo thin to awangin experience po an nei thato khat fiawa captain Glusika hi voice som paruklai ron tum to in first officer zok Ahluwali phei hi chu voice som ruk paruk ngot atum to nge hemini a Mangalore Airport a an tum ero runway fit sangre somthum pathum zata seima ni se an Thlawhna chu ading man talova runway pialama chuan tlan zelin ruam lama chuan an tlan liama chuta chuan azukin so puakta ani air traffic control ATC le pilot te in biak nan hnung berangai thlak le po in pilot te chu mangang le boy omin an langlo heti lai Civil Aviation Minister Praful Patel soidan chuan Thlawhna khan instrument landing system ILS mangin runway tharle seizok rontum atuma mel soma hla a ala thlo lain ATC chu ron bia in anin tum phalna chu melia om lain anlo pe a Thlawhna ron tum chu adin thei tak silawa chuan runway atlan pela fit somthuma la zola atlan le nuwa po aladin thei chuan silawa wangin athla le khol dangte atau chiat nuwa korruama azukin so thata ani anti Minister hian hemi hun lai hian khwa athat thu asoya chumkara khomu theichin po 3.7 miles lai ani thu asoi thitho a omlova ro sur po accident a thlen nu chawa sur ani atibok
chuwangin thlawhna chet zual chan hi weather condition pu chi ani arin lo thu a soilang ani soito angin he thlawhna hian passenger le thlawhna enkol tu paruk an chuanga mi paruk ticket la si chuang le talo an ombok captain ti lo chu thlawhna chuang te hi Indian mi deuh vek an ni a ramdang mi om chun Bangladesh pa chu adam chuak pola atel hlau thung dam chuak zinga pakhat chuan thil ring dewri ka hria a anu deuh loka thlawhna chu hmun hnia bungin mei khu chuan mi ron chil ngal veka tukver loin honga tang chuan ka zuang chuak ngala midang paruk hian mi ron zui ve in ka hria thlawhna tlakna bulvela lo om mi then khatte chu ron tlan khom halin hmun him lama min sa sengta ani ati The Directorate General of Civil Aviation chuan he thlawhna accident chan chui turin ma ala ngala ani hi the US National Transportation Safety Board NTSB in anpui bok Captain Glusika kha tumphalna pek ani hnuwa thlawhna tumtir atum chu aban san le thut ni in an soya thlawhna accident ta khan aircraft throttle anti mai a speed control tu vonna chu malama a om ve ve a hei hian thlawhna kha atum tir to hnu in thlo chua puile atum ani ti atilang runway a tum turin anna thlok sang lu tuksia chuwangin co-pilot aluwa lia chuan voi thum lai mai pilot chu tumlova thlokwa le turin atia angen nama saber chu kilometer lia hla an om lain ani nge nge Civil Aviation Ministry in until mu chua an soina chuan Glusika kha minute somkwa lai van sanga khan alo mutlua thlawhna tum ahun khan an lo la thlok sang hle maya leya thlawhna an tum tir khan duain runway khan thleng har ta sia thlawhna chu thei topin break ma se an ti ding zo talo ani anti June ni thum sang ni som khan Indian sarkar vek chuan court inquiry din vele in Vice Chief of Air Staff Lui Air Marshal Bushan Nil Khan go khale chu a how tu ani a the court of inquiry hian amuna vakal chilin thlawhna tlakna hmun an endik mai ba ka adam chuakte an komle veka an thil mu chua chu hetiang hian an soi thlawhna kha a thlo dan pa ngai aya sanga a thlo wangin lei aron to na hmun tur chia atok man talova runway ton tir apel thuima ma ane mithi te hi postmortem atanga alan dan chuan kang hlum deuh vek an ni a hei hian chan chuak tu fire department lam an chemwang ma ani ti atilanga minute nga ngotin an tlai ane ATC lamin tum tura anti hnuwa co-pilot in pilot chu thlokwa le mai turin voi thum lai angena ATC hian thlawhna sang taka ala om laia tum tura anti awang le pilot hian achum ahim lawani ti a hriat nu po a ala tum lui tak tho awang hian ATC lam le pilot te hi an thiam lo ve ve bok thlawhna hian fit sang hia sanga an thlo lain tum turin leilam an pantlang puya ma se he thlawhna hian fit sang li zalia sanga a thlo lain tum turin leilam apan der to he hian thlawhna chak taka thlok ti ding turin hmun ol tlem te chaw anei tir ta ane pilot hian thlawhna hi ati ding thei don lo ti a hriat hnuwa fit zaria chaw runway a om to tia thlo chua atum le ang loi si a thlo chua man to si lo awangin na takin ruama azukin so ta ane he accident awanga thi te zangna dom na ni hian khati hunlaya Prime Minister Manmohan Singh chuan an chung te hna nuai ni theupek atiama hliam tuar te tan singa theupek atiam bok chutiang bokin Karnataka Chief Minister Yedurappa chuan mithi chung te tan nuai ni pek atiam bok Civil Aviation Minister lampo in zangna dom na thahnem tok tak pek antiam ve bok ani kha kan channel hi milo subscribe sakvela kan volom don em ti chuan a sira notification bell icon kha ola milo da sakbok la thil thar kan da apiang I hmai lo na turin Northeast Shuttle Service Mizoram kar khat don lai mai helicopter manga abial fang chin hriat lova bauta Arunachal Chief Minister Dorji Khandur ruangle helicopter ke dar nuai mu ani atanga nili na chia Cessna Caravan Aircraft Northeast Shuttle Service and Kolai chu Mei nili sang hi som pakhat khan Lengpui Airport a tlan liama a hnuai kora zukin so in thi an omlo hlo the Northeast Shuttle Service thlawhna hi US lam kut chuak ani a Lengpui Airport hi operating base a ron hmangin Kolkata le Northeast State then khat a big takin Agartala Guwahati Imphal le Silchara te a thlok thin
Northeast Shuttle chetsua tum hian achunga akhaltu nen mi som an chuanga Imphal atang ron thlokin zingdar som le achan vea Lengpui Airport aron tuma hemini hian thli atamawang le ruwa asur deuh cher wangin Thlawhna han tum chuan a balance a hlau dewa duangin Thlawhna hi ading mei thei talo ani runway pel roka atlan hnuwa instrumental landing system chu vasuchia in airport veilam korlama atlan liamta ani vanei thlak takin he Thlawhna hi akang lo hlawa a hnuaya hnimzinga azukin so fu hlau bok nen rin ai takin a in so na lova passenger le akhaltu po hliamna tuma anom lo nge passenger in hliam te hi airport a hian a theiang anga enkol anni hnuwa hliam na zual deuh te chu Aizawl Civil Hospital lama lak chho anita ani thile hliam na lutuk ommi asilowa chuan Thlawhna hi a cheve angreng hle loisi a 4% vel chu chia in a thla le ake a thlon ve boka a tire pahni te hi a puak ve bok ni in an soi a chunga chuang passenger pakhat chuan kan ding zo talo kha kan tlan ri dota korlama kan zukin so deuh thoi hnuwa Thlawhna chu ading ta ani ti in a soi Airport Authority of India lamin thuchwa an nei lo hle a amairo chu official train khat soidan chuan chhum le ruwa awanga khomhu thei chin chu ani tur pa ngai aya toy deuh ni in an soi khomhu thei chin hi meter sang ni zanga tur ani lain hemitum hian meter sang ni chau ani a heti chung hian special visibility flight atangin tum thei alani thu in pilot hian a soi ve bok Anhulama Airport Authority of India in Anchui Chianna a Northeast Shuttle hian runway hi azuk tok harlutuka kilometer ni le achan ve borvel chawa sei anisi a kilometer khatlai a thlopel hnuwa azuk tum chawa runway lama ding mai turin kilometer khatle achan ve chia nei to in ading man talo ani anti Northeast Shuttle le Mangalore lama Air Indian Express chetsua dan hi inang hle a amairo chu Northeast Shuttle hi Thlawhna te alo ni bok nen thi anom lo hlau hi van nei na satak ani ome soituangin the Director General of Civil Aviation chuan Lengpui Airport hi ramchunga airport fim khurngai zual som pakhat athan chua alo ti tel to a India ram tabletop runway pathum zinga pakhat ni in base in runway hi ala toy mai ba ka duangin technical facilities ala that tok lo thu asoi bok chuti line Lengpui Airport hian runway meter sang ni zanga a sei nein alen zong hi meter somli panga ani thunga Airbus 320 chin po atum thei awangin Thlawhna te Northeast Shuttle angchi tan phei hi chuan hlaom wak tura ngai ani ran lo ti in Mizoram lam airport how to the chuan an soi ve thung Air India Express flight number 1344 Kozhikode August nisari sang ni som ni zir top ni tlai khan Kerala State Calicut International Airport Air India Express chu runway tlan pelin anhuai kora atlan thla a mi som pariat thin midang engmo zatin hliam antuar he Thlawhna hi Boeing 737-8HG ni in flight number hi IX1344 ania kumsom pathuma upa ni to in tuntum hi COVID-19 awanga tangkhang ta shuai tura Dubai atang ron thlok ho ani pilot hi Deepak Seth ani a India Air Force lama po Thlawhna lo khal hrep to in Calicut Airport a hian hlotling takin voisom ni pasari z alo tum to ani kumina ringot po voisom lai alo tum to nge co-pilot hi Akhilesh Kumar ni in flight attendants dang pali ba ka passenger za somriat pali an chuang bok Thlawhna hian Dubai International Airport chu August nisari sangni somni tar ni le minute som pali khan a thlo sana Calicut hi tlai lamdar sari le minute somli a thleng turangai ani base yang nge in Thlawhna chuan atum ram chu a hun taka a thlenga tumtumin runway 20 chu apanta a ma se thli atam dewa wang le chhum atam dewa wanga thul le in van sang lama chuan a thlok kwal le ta zoka ama ang bokin Thlawhna chu pilot chuan tumtira hantum le a ma se avoi hina po hian thli ala tam em wangin atum ngam lo le a van sang lama bok chuan a thlok kwal le ta monsoon lai ani a ruwa asur du mai ba ka chhuma tama chua chapa tuilian huntina alo ombok nen chungte chuan khomu pilot tan atihar ani chuwang chuan khomu theichin chu fit sang ruk zaruk chau ani a
heti lai hian runway 28 chu a ol lova chu wangin pilot chuan runway 10 lam chu mu aol deuh takin ti in airport lama chumphalna a handil le a avoi khatna abeidon nuwa avoi hina tan runway 10 a hian a tumta a fit sang thum zathum lai main runway chantir chu apel tamaya reilo te chungin runway chu tlan zovin apia runway lo chin zol po tlan pel le zelin kham oya chuan atla thata a fit som thum panga vel zeta thuk ruama chuan azukin so ta ani Thlawhna chu hmun hnia abunga ma sewa nei thlak takin akang lo hlau mai he Thlawhna tlak chan hi chui chian turin enquiry rang din ani to a the cockpit voice recorder le flight data recorder te po mu ni to in Delhi lama lazir chian tura mi thiam te hne na thon ani to a tun din huna hria theicina chuan he Thlawhna accident chan ber ni a hria chu thlitam lutuk wang le runway hu lutuk wang ni a pu ani a hei hian duangin Thlawhna a break tir theilo ni a soi ani heti lai hian pilot Deepak se te hian fak a hlo hle maya hetia Thlawhna in runway atlan pela a in so dot nuwa mang ang thabarin passenger ten aw noi nuaya ma se ani chuan ril rufim tak pu in Thlawhna chu a thei chin control atuma ruama atlak dona a engine na off thlapa hei wang hian Thlawhna hi al talovin mitam tak nunna a chan chua pha ni in an soi Air India Express accident chungchanga hian Thlawhna accident nabula om kaipur khomi te an fak om hle a engtik lai po a Thlawhna chu kang le puak mai thei ani na chungin an nun thap tak mewin hliam tuar te le Thlawhna chunga tang te an chan chuak zunga hei wang hian darkar thum chungin hliam zong te hi damdoi na dalu man vek an ni Kerala State an khopui pakhat Kozhikode Airport hi Calicut International Airport ti ani a ama kan soitak te angbok khan Directorate General of Civil Aviation in kumsang ni som pakhata data ati chua India ram chunga airport la omber te zingami ani a hewang hian Captain Mohan Ranganatha member of a Safety Advisor Committee of the Ministry of Civil Aviation pei chuan a him lova chu wangin a hnon lai pei chuan man lo turani ti in rotna alo siam hial to he Thlawhna tumhmun hian runway baka zol fit zasari somriat pasari point panga nei tur ani lain fit zani somkwa panga point panga chau aneya duangin airport facilities an la nei chatok lo bok ni in an soi India ram sarkar lai puile Kerala state sarkar chuan zangna domna mithi chung te hena nuai som ve pek phot atiama hliam na deuh tuar te tan nuai ni le hliam te nau tuar te tan cheng singa pek atiam bok